Vawiin hi April nili 2023 Thawhlehni a ni a, Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Vanduai thlak takin nimin April ni thum 2023 thawh tan ni khan Upa Chunglinga kum 78 Leisen khua chu Tiau kamah rul nga ni ngei a hriatin a chuk a, rei pawh an inbawisawm hmain a boral nghal a ni. He vanduaina thleng hi a pawi kan tiin kan lainat tak zet a. Pu Chunglinga kalsan tak a chhungkua te Pathianin awmpui mawlh rawh se. He vanduaina thlen dan chungchanga Upa Chunglinga te thenawmpa Pu Lawmpianga kan biakna chu i lo ngaithla teh ang. Aw Pu Lawm. Eh, aw. Chibai le. Aw, chibai le. In khua leisenah khan rul chuk hlum an awm niin kan lo hria a. Aw. A pawi kan ti hle mai a, tunge ni a, engtin nge thil thlen dan te a kimchang deuh hlek a i hriat ang ang min han hrilh ta che. Nia, aw ka lo hrilh dawn che nia. A mi Chunglinga a ni. Upa Chunglinga kan tia Kohhran upa thawk reng a nia. Tichuan amah hi a kum hi kum 78 a ni. Tichuanin Tiau bulah huan thlai siam a awm an nian chhungkua in an awm a. Tah chuanin nimin kha ruah khua te kha a cheng deuh khawdur hnuaiah khanin thang ka kam teng a tian thlam thlang lawk kha lui bul chu ni nghal a. Lui nen inkar chu a fai deuh vek a. Chutah chuanin hnim buk eng emaw kar velah khanin thang ka kam teng a tia zuk kal kha su zu thang kam tur kha a ding lam kutah a han hai kha a ding lam kutah khan a chuk mai ni awm tak a ni. Chu chu i that hman em tia an han zawh khan ka that hman lo a che rang lutuk a ti a rul hi a dum a ti. A lu hi an sawi dan khan amah sawi dan khan ar tui tiat vel awm tur khan a sawi. A che rang lutuk a dum a ni a rul hi a che rang a ti a kha kha amah sawi dan kha nia. Tichuanin mi khan tam lo hrim hrim ta a khawchhia engmaw vel a nih vang khan zin tei vak pawh khan tam lo a. Thlam an thlam an in a han thlen khanin a kut te kha hetah a kiu bulah khanin puan them khan an han rek a tichuanin hetia han chuk atanga rei vak loh ah khanin a kut za phah vel te pawh hi a rawn duk tawk tawk mai a rawn duk nghal a tichuan ah engemaw an thur tui sen te kha an han intir bawrh bawrh a amah khanin engpawh ni serangin motor remchang a awm a damdawiin a min kalpui ru an ti a hetah Mizorama Serhlun khuah khan damdawiin pan tur khan an kal a kawng lakah khanin KM thum vel an kal khanin a biak theih loh nghal a ni biak theih loh a nghar chhip new nghar chhip an thlen khanin chhungtinah khan an lut a chutah chuan a marphu pawh awm tawh lo. Lo ve nghal kha ni. Chu chu a chanchin a tawi zawng deuh a kan hriat theih chin chu a ni. Aw, damdawiin thlenpui hman lo tihna a ni maw? Thlenpui hman lo, aw. Tihian Cherhlun damdawiinah khanin nurse thawktu te ho khanin chhungkhat lai naina an han sawi takah khanin a vil te kha zuk keng thla ruh an ti a. An ken thlak an intawh velah khan chuan injection a awmzia nei vak tawh lo. Tah khan chuan mar pawh a nei tawh lo. Chu chu a ni, a rang khawp mai. A khawngaih thlak hle mai. A khawngaih thlak hle mai. Tiau hi hetah leisen kan veng atang hianin ke mel nga a nia maw? Mel nga vel a ni. In te pawh in sawm vel lai te chu sak a awm ve tawh a lui bulah. Chuanin a rul te pawh chu va ngaihven hlei thei pawh chuan awm chuang lo vawk nen ar nen anmahni chhung pawh chu khatia riak khawm khan nia. Hawn san vek kha nia va zawn chi te nge a niang nge ni lo nge pawh hriat theih loh. Tin han sawi zawm takah chuan a hmani kumah khanin a chhak tlang lawkah khan Ngharchhip ramah hianin bawng vul an awm a. An bawng vulna bulah chuanin mau hmunah hian nge ni rul ngan tui chu an laksak ni awm tak a ni. An laksak a kha kha bawng kha chuk an ti. A tui an lak atanga rei vak lo kar khat hnih vel ang a ni. A tui an lak vang khan a thinrim a ni awm ang an ti a. Kha kha bawng kha chuk a darah hian a chuk a, a kaw chhung te hi a duk vek tichuanin a keng zang ruh vel bawr leh eng emaw vel bawr te helaiah a chukna a dar bul vel te chu a duk vek a, a tawih nghal tawp mai an ti. Tikhanin bawng lian fe pawh chu a thi nghal a, chu mi rul chu a rawn kal tha ni awm mang an ti deuh a. Rul ngan Nangmahni in rin danah pawh rul ngan lampang niin in ring deuh em? Aw, rul ngan nih chuan ring deuh vek mai. A, a chiah pawh kha helai ah hian rul chuk hlum leh eng emaw tia rul ngan hmuh te pawh chu kan awm chuang hran lo a. YouTube ah min rawn tih chhuah tak thin. Abu in han ve thlem a engemaw vel bawt te kan hmuh chu ni mai maw a rul ngan a tak kha kan hmu chuang lo keini chuanin an rin thu khan sawi theuh kha ni mai a a hmu chiang chiah kha kan awm chuang lo a kan rin sawi deuh theuh chu ni mai. A chuk atang khan a rei lo hle mai a tiraw a mah. Aw darkar khat velah khanin biak theih lo an awm a tikhan a mar phu kha chawl ta nghal mai a ni. Darkar khat bak a ni lovang. Engtin nge tira an bawi sawm dan ti mai ang a A kap te an zai thi tih te kha i sawiin ka hria. A kap chu an zai lo. Helaia a chukna hmuam hma bul kha an zai. An zai na lo. A thi chhuak thei lek khan an zai aniang. E, tichuan an tih an enkawl thiam dan dan an enkawl ve a. Damdawiin an panpuina kawngah boral ta tihna a ni maw? Aw, damdawiin panpuina kawngah khan a boral ta mai a ni. Umm. Damdawiin thleng hman lo khalai ram hnuai mai nih avang khanin eng injection tur leh eng emaw na chhawkna tiang reng vel bawt te pawh kha inchhawp sa leh engmah kha awm ta lo a. Tichuanin an tih theih ang ang khanin an enkawlna ber chu artui an vawk e a, chukna hmuam hma khan an bel a, tlem an zai thler a, a thi te kha an chhuah tir a, tam pawh a thi pawh a chhuak lo ang. Tichuanin An thur tui sen kha an chhum a, tui hang khan intir leh ringawt a, kha ringawt kha ni mai a dang inkawl na engmah a awm lo. Chuanin a chuk atanga rei vak lo ah khanin khatia thil a han nih khan motor chhungah khan a lut a, driver bulah khan a laia thu tur kha nia, driver luh hma a sir ami a rawn luh leh pawh khanin A chau hman hle ni. A bula an monu thu koki ah khanin a va awn phei a innghat a, khatah pawh khan a biak theih loh tan mai thei ni ka ring an sawi danah khan maw. A bulah hianin ka fanu a awm a, ka fanu naupang ber hi kha khanin a bawisawmtu ber chu a nia. Chu chu an sawi dan a ni. A dang kha sawiah chuan sawi tur chu a awm teuh ang a, mahsela kha kha a hnuk ber chu ni mai a awm dan berah chuanin amah khanin engmah kha bak kha ka that hman lo a che rang lutuk a lo kal a khatia hnim buk kan kau kha min lo chuk ta mai a a insa seng nghal mai che rang lutuk ka that hman lo tih kha nia a bu awm a bu awmna a tui awmna vel nge a zuk piang maw a ram tla a intawng fuh nge niang pawh kha rin thu mai mai kha ni theuh ina chiang chiah hriat theih loh. A pawi hle mai a, eng kohhran upa nge nih? EFC a ni, Evangelical Free Church Myanmar tih a nia maw? Aw. Chu chu A nih. U Lalchhanliana kohhran kan ti mai ang chu amah Lalchhanliana chu a boral tawh a. Aw. Tichuanin helai kan khawtlangah hian in sawmnga vel an awm a an kohhran hi. Aw. In za chuang vel kan nia, Kohhran lian ber an nia, chutah chuan Kohhran upa thawk a ni. A van pawi teh lul em. Tichuan engtin nge a ruang te in sawngbawl, vawiin lamah in vui liam dawn nge nimin lamah in. Vawiinah nizanah khanin zan lai vel, aw zan dar 11 velah khanin Ngharchhip atang khan an rawn thlenpui a. Tichuanin tunah hianin vuina an sawi mek a, dar 12 velah hian chuan kan vui ang vawiinah. Aw. A ni leh maw? Aw. Forest lam hotute in hrilh tawh em? Hemi chungchangah hian. Kan hrilh hauh lo. Aw, forest lam hotute kan hrilh miah lo. Helaiah hianin forest department hi an chak lo khawp mai ang Harchhip Cherhlun Thingsai velah hian maw? Aw. Awm chuan a awm ve a mahsela an hmalakna hi a chak vak lo. Aw. Tiin ka hria. Aw. Ni e, chhaihkawlh pawh ni loin tih palh liau liau na chu ka aw khatiangah chuan a claim theih dan te hi a awm ve a, kha kha khawtlang hruaitute pawn hma in lak kan han duhpui khawp mai cheu a, ih a khawngaihthlak em mai a. Tichuan engtin nge anmahni chhungkua hi eng ang chhungkua nge an nih tih te sawi thei em? Sawi thei e, an chhungkua hi unau rual tam deuh an nia. An chhia te hi then Aizawl ah an awm a, Thingsai ah te an awm a, tin Thenzawl lam panga awm te pawh an awm. Tichuanin US ah hian an fapa te pahnih an awm. Aw, a ni chu a. An chhungkua pawh chhungkaw changtlung tak an ni, an harsa lo. Umm, an khawngaihthlak hle mai a. A khawngaihthlak khawp mai. Tichuan vawiinah in vui liam dawn tihna a ni maw? Aw, vawiinah dar 12 velah hian kan vui liam ang. Umm, a ni leh maw? Aw. A boral hnuin a hmel tih velah te han duk thar leh eng emaw hmuh nuam lo te awm em? A hmelah duk thar a awm lo. A hmel hi chu a dam lai hmel pangngai amah hmel te kha ni. Aw. A kut a chukna ding lam kut erawh kha chu a vung a duk deuh mai. Aw, a nih tak chu. Keh tur em em pawh an a kut kha awm hran pah lo. Tia vung lian lutuk a ni lo. A duk pawh kha a duk chhe lutuk em em che ni lo, hmel mawi lo tham a duk kha ni lo a kut kha. E, a nih tak chu. A rul tur a chak em mai a, zo lo tih kha hriat mai a. Ne. E, helaia Aizawl te angin anti venom te a lo awm bawk si lo a. I Ne. a thihpui tawp kha a ni mai a, khawngaihthlak hle mai a. A khawngaih A thlak awm khawp dana mai. kha kan zawt leh lawk che khawngaihin an sawi hmangah Aw. enge Ni khu a hre lo nghal deuh tawp nge thaw hah ang chi ten a awm em? Aw, ni khaw hre lo khan chuan a awm lo va maw? Aw. A, a rawn lut kha, a min han sawngbawl tawh i rul min suk a han ti kha, an han sawngbawl tan kha. Amah hi hei rul tu ha kan tih ang chi kha, khatiang te pawh khan a lo chuk thin a, rul chuk hi a haw khawp mai amah hian maw? Aw. Tikhanin a rawn lut kha an han bawisawm tan kha engtia bawisawm vak ngaihna pawh chu a awm chuang lo va, a thlan tui khan a leih bawrh bawrh nghal. Ka thaw a hah, ka thaw thei lo, ka tawp dawn chat mai a ti. A lung kha khawih nghal a niang ka ring ka rin dan in maw? A nih chu, e khai. A tur kha a chak hle ni tur a ni. Umm. A tur a chak viau a nih kha hriang mai tiraw. Umm. Youtube a an rawn tih lan thin leh internet an rawn post ang thin a rul chuk thi tih ang reng vel bawt hi kan hre thin a, khawchhing chhan engemaw velah te chuanin amaherawhchu keimahni helai veng Hnahthial district leh Thlantlang district helai vel bawr chinah hi chuanin khatianga rul chuk Thi thawm kha chu kan hre hauh lo mai hei, nia bar a khaih khawp mai keini pawh kan mang ang khawp mai. Umm, e khai kan tawrhpui tak zet zet a, kan khawngaih khawp mai a, a kalsan ta ka chhungkua te Pathianin awmpui sela i tih kha kan han duh a, keini pawn kan han hria mi bar a khaih a, enge kum upa lampang tawh leh nghal maw? An khawngaih thlak tak zet zet a ni tih kan sawi ve duh a. He pu lawm inbiakna hun tha tak mai min pe a, i chungah kan lawm tak zet zet a ni aw. Aw, a lawmawm e kha, nia kan lawm tak zet a ni kha. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaia chungah kan lawm e.